Thirtute in zavain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh a che u. Senior Department zirtu leh zirtirtute hun harsa hun khirh tak nei mah ila Pathianin Kan zirlaite zir thei turin hun tha min siam sak zel a, a lawmawm hle a ni. Pathian chungah pawh lawmthu sawi chung zelin kan zirlaite ngun takin ngaihtuah zui zel ila. Tin hei kan sawi tawh thin angin Covid 19 in min tibuai a, kan nunphung pangaiin engmah kan la ti thei lova inkhawm te pawh chungah te chuan fimkhur a ngaihna zawn apiangah fimkhur deuh deuh turin kan han inngen nawn leh a, kan fimkhurna avangin He natna hlauhawm taka hi kan pumpelh thei a ni tih te pawh a tharin inhre leh ila a pawimawh awm e. Vawiinah hian zirlai then sarihna a mi kan zir leh dawn a, zirlai 37na ram leilung leh lui te tih kan zir dawn a ni. Bible chhiar tur a rawn tar chhuah te i lo ngaithla ila, Psalm number 65na Changkua, Lei hi i kana tuiin i chawm a, nasa takin i ti tha thin. Pathian lui chu tuiin a khat a, lei hi chutianga i buatsaih hnu chuan an tan buh i siamsak thin. Sam vek za palina, chang sawmna, Ani chuan kawrah te chuan tui hna te a tir chhuak a, tlang karah te chuan a luang a. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, vawiinah hun tha leh hun lawmawm min pe lehin Sunday School zirlaite zir leh thei turin remchang min siam sak a, kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Heng kan zirlai kaltlang hian i thil siam ropui zia te, duat leh humhalh tur kan nih zia te kan hriatfiah theihna turin kan zirlai zir tur te mal min sawm ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Sawi tak ang khan vawiinah hian zirlai 37na ram leilung leh lui te tih kan zir dawn a ni. Zirlai pawimawh tak mai a ni a, a tel lova kan awm theih loh ram leilung leh lui te tih chungchang kan zir dawn a. Khawvel ram hrang hrang hruaitute leh kan ram hruaitute pawh ni telin lu tihai thintu chu min hual veltu boruak chhe zel hi a ni a. Thil siam hrang hrangte dinhmun lo chhe ta zel te hian rilru ngaihtuahna a tikal thuiin ram hruaitu, ram changkang zawk hruaitute pawh a ni tho mai lu te a tihai em em a ni. Chuvang chuan vawiina kan zir tur hi hlawm hnihah then a ni a, a hmasa lamah chuan ram leilung chungchang kan a rawn sawi anga tichuan a dawt lehah chuan a then hnihnaah lui chungchang a rawn sawi a, chungte chu kan zir ho dawn a ni a, thil pawimawh tak mai a taka keimahnin a kan tih vek theih, harsa miah loa kan tih vek theih a ni. A thenkhatnaah ram leilung hi Lalpa ta a ni. I ram leilung hi Pathian ta a ni tih hi a hmasa berah chuan chiang taka kan hriat a pawimawh a. Bible pawn chu chu vawi duai lo, vawi tam tak a sawi a ni. Khawvela ram inenkawlna leh inrelbawlna inkhaidiat danah sorkarin engemaw chen chu ram a hauh chin leh a neitu chan a chan chin te pawh a awm ve a. Nimahsela a tak takah chuan he khawvel ram leilung a hi a neitu tak tak chu Pathian a ni. A siamtu leh a dintu leh a enkawltu hi Pathian a ni. Chuvang chuan ram leilung enkawltu leh i a hlawkna teltu, a neitu dihna enkawl tura Pathianin a ruata chu mihringte kan nih avangin a hlawkna teltua te pawh hi keimahni kan ni a, Kan enkawl dan a zirin chu chuan nghawng tha leh tha lo a nei thei a ni tih kha kan rilruah lo awm sela, he khawvel lei leh chhunga thil awm zawng zawng te hi Pathian ta a ni a, Pathian siam a ni. A then hnihna ram leilung chungchanga harsatna I harsatna hrang hrang kan tawk a, chung ang te chu a hrang hrang a rawn dah lehin kan zirlai hian a rawn sawi a. I ram hi insem zai theih a tha ber a, thenkhat a hausa fa deuh te leh a nei fa deuh ten An enkawl sen loh leh an enkawl zawh loh ram zau tak tak leh ram tam tak an nei te hi a fuh ber lohna leh a that ber lohna lai te pawh a awm bawk a ni. Nakinah chuan hun a rawn kal zel anga ram nei ve lo te hian mi ramah inhlawhfa a kan kal bo te pawh hi a la ngai fur mai thei a ni. Chutiang anga chu kan dinhmun a nih avangin Kan mamawh leh kan enkawl theih bak ang ram hauh vak vak leh ram neih vak vak a te hi a tha ber lo a ni tih hi hriat a ngai a. Kan enkawl theih tawk leh kan mamawh ang tawk kan neih tlan hi a pawimawh ber a. A tha berah chuan kan zavai hian nei tlang thei ila, insem tlang thei ila kan mamawh ang tawk zel hi duhthusam a tha ber a chu a ni. I ram inchuh chungchangah te pawh thubuai a tam tawh hle mai a Mizoramah pawh hian. Chungah chuan duhamna avangin ramri sawn ching te pawh hi an awm a ni. Hei hi Pathianin a huat leh a duh loh em em mai a ni a, Pathianin a haw hle a ni. A bik takin mi rethei te rethei an nih avanga nek phei chu a duh lo lehzual a ni. Duham ah pawh hian chin tawk neih thiam te pawh hi ngai khawp mai nakinah kan la puitling a kan la thang lian anga tin tuna a puitling tawh sa te pawh ram chungchangah hian duham dawn duham chin tawk neih a ngai a mahni ram ri ah hian lungawi chin a ngai hle a ni. Bible chuan thufing te bung 23 chang sawmah khan Hmakhawsanga ramri lo kham chu sawn luh sawn suh la, pa nei lo te lovah inrawlh suh a lo ti a ni. Ramri sawn teng te hi Bible hian a lo phal lovin a lo khap tlat a ni. Chuvang chuan ram inchuh buai chungchangah te Kan buai kan buai lohna turin ramri chhinchhiahna fel tak kan siam tur a ni a, chumi chhinchhiahna bak pel lo tur chuan a bik takin ringtute phei hi chu kan awm a ngai a ni. Tichuan, thing leh mau kan tih chereu nasat avangin zirlai hmasa lamah han kan sawi tawh a. Lei chunga lei tha kan neih anga hi a luang ral a, soil erosion an tih hi a nasa thei em em mai a ni. Chuvang chuan i thing leh mau hum halh te hi tih tur a ni a, lei chunglang a tha lai tuihawkina a len ral zel chuan a len ral zel chuan kan thlai chin ten an lo tuar a, nakin lawkah chuan hetiang a nih chuan thlai thar tha ei tur te pawh kan la nei lo tial tial ang tih a hlawhawm a. Hei damdawi hmanga chemical hmanga lei tih thatna hmang anga thlai enkawl teng te hi tha viau mahsela lei tha pangngaia thlai to hi chu a tluk tak tak thei lo a ni tih te pawh mithiam te chuan an lo sawi thin a ni. Chuvang chuan ram leilung ti tha tu kan nih a ngai a, tin a humhalh tu kan nih pawh a ngai a ni. Tin a tawt leh chuan bawlhhlawh Paih chungchangah fimkhur tur a ni a, tawih ral thei lo bawlhhlawh ang chi phei hi chu paih mai mai loh tur a ni. Entir nan heng plastic kan tih te, polythene kan tih plastic vek tho an nia, hei sarang kan tih ang chi te, heng hian lei a ti chhia a tin, lei chhunga te a inphum hian lei a ti nghet lova lei min te thleng pawn a siam thei a ni. Chuvang chuan heng ang tawih ral thei lo ang chi kan paih dan angah te ang te pawh hian fimkhur tur a ni a, tin Kawrah bawlhhlawh paih mai mai hi kan chin tur a ni lo a ni. Hetlai kan in bul kawra bawlhhlawh kan lo paih khan hetiang lui te ah ti hian a luang khawm thla a, chu chuan kan tui tlan a kha a ti bawlhhlawh leh thin a. Chung avang pawh chuan kawra bawlhhlawh paih te pawh hi fimkhur a ngai a, hal rala pawi lo tur ang chi a hi chu hal ral zel te pawh hi a pawi lem lo a, amaherawhchu khu nasa siam leh engemaw boruak ti chhe thei thil ang erawh kha chu hal chiang erawh kha chu a tha ber lo va. Tin hei polythene te pawh hi a tlem thei ang ber hman tur a ni. Tun ang lai phei chuan tawih ral thei thil khaina tur ang chi te pawh an rawn siam chhuak zel tawh a, heng anga teng te pawh hi hman zel a, polythene ang chi hi hman loh te pawh hi hman loh hram te pawh hi a tul chho zel tawh a ni. Chu chu a pawimawh khawp mai a, leilung hi duat taka kan enkawl tur a ni tih kha hre ila tha ang e. Tichuan a then thumna tui a vang tial tial. Tui hi khawvel ina a buaipui a ni a, tin tun hma a buaipui ai khan a buaipui nasa leh zual tawh ni te pawh hian a hriat a. Tui thianghlim in tur te hi a vang tial tial tawh an tia, tui hna hi a lo tlem telh telh bawk tawh a. Tui in chuh hian nakinah chuan hun a rawn kal zel anga kan la intibuai lovang tih pawh hi a sawi theih loh a ni. Chuvang chuan kan lui te hi uluk takin kan enkawl tur a ni a, chumi tichhe thei thil anga chu kan ven a ngai a ni. Tin, tui hi renchem nachang kan hriat te pawh hi a pawimawh khawp mai. Kan mithiam tena an chhut danah chuan khawvela tui awm zawng zawng atanga tein za-a point bial Bial point bial pakhat za a pakhat pawh tling lo a hi kan hman theih a awm niin an chhut a. Chu pawh chu a tlem tial tial tawh a, tunlai khawvelah thing leh mau te kan humhalh tawh lo va, kawrah te kan bawlhhlawh paih dan te kan fimkhur tawh lo va. Nakinah hetiang zel a la nih chuan heng kan tuikhur te, kan lui hnar tha kawr te kan la neih ang ateng te pawh hi hetiang zel a nih chuan kangchah hun te pawh hi a la nei ang tih te pawh a hlawhawm hle a ni. Tichuan, hemi khawl ina thil a siamna a fe a ek chhia hman tlak tawh loh kan tih ang chi te leh bawlhhlawh dang hrim hrim anga chi te pawh hi kan sawi tak ang khan a paih danah kan fimkhur a ngai a, kan tui hman Eng nge ni a hnar tur anga a luan luhna tur anga tana paih loh te phei hi chu a pawimawh em em a ni. Chu chuan a ti tawp a, a ti bawlhhlawh em em a ni. Chutianga kan tui tlan ber a thianghlim lo a, a bawlhhlawh chuan natna tam tak kan kai thei a. Khawvela natna hrang hrang za a sawmriat te hi Kan tui in atangin natna hi kan kai a ni. I waterborne disease hi a awm a ni an ti za a 80 hi khawvela natna za a 80 hi. Chuvang chuan tui in hi a thianghlim zel theihna tur chuan kan fimkhur a ngai em em a ni. Tui hi in atan mai bakah eirawngbawlna atan te, intihfaina atan te, thlai chinna atan te kan hmang a, mihring tan chuan a pawimawhna hi a tam em em a, kan sawi vek seng lo a pawimawhna hre vektu kan ni a. Chungah chuan Ei tui thianghlim kan neih theihna tur leh tui tha kan neih zel theihna tur atan keimahni hi a vawngtu, a enkawltu tur chu kan ni. A palina luite enkawl dan tur. Hei lui tui hi Mizoramah hian Pathian zarah kan la tha viau in a hriat a, kan la nei tha thawk at a. Amaherawh chu kan enkawl dan leh kan sawngbawl danin a zir lova, bawlhhlawh te leh thil tha lo tak takin a khatianga a tuam zel leh thing leh mau ang chi te, a hnar a awm ang chi te khang te kha kan tih a kan paih zel a nih chuan harsatna a la awm zel dawn a, kan la chan ve zel thei a ni tih kan hriat a ngai a, chuvang chuan kan enkawl dan kawngah kan uluk a ngai a ni. Tichuan, lui min petu Pathian a ni tih kan hre reng tur a ni a, Pathian hnenah pawh heng avang hian lawmthu kan sawi tur a ni a, Pathian ṭihna nen lui te pawh hi kan enkawl tur a ni. I tui ṭha kan neihna tur chuan lui hnar i kamah ngaw siam te a lo ngai a, tin a awmsa ang chi thingkung te, mau kan tih ang chi teng te pawh hi humhalh ṭhat a ngai a ni. A awmsa te kan humhalh ṭha anga tichuan tui hna thar, tui hna ṭha a khah kan nei zel thei dawn a ni. A humhalh lama hi kan uar a pawimawh a, tui ber kan tlak cham chuan mihringte tan dam reina a awm lo a ni. Kan lui tuite hi bawlhhlawh luan khawm tirna atan kan hmang nasa em em a, hei Aizawl dai hnaiah te pawh anianga thingtlang khua angah te pawh i dai hnai deuha kawr chu polythene, plastic, bawlhhlawh eng emaw luan khawmna kawr emaw tih mai tur te hi a ni a, chung anga chu a hrisel lo em em mai a ni. I khang ang khan natna kan sawi tak ang khan tam tak a rawn siam a, mihringte tan a tenawm a, a tawp a, a pawi em em a ni. Chuvang chuan i khati ang kawngah khan kawrte kan tih ang chi, lui kan tih ang chi ah te hian bawlhhlawh a luang lut thin a ni tih hria a, a paih danah fimkhur a ngai a ni. Tichuan luia sangha te nuncha awm heng chak ai kan tih te leh thil dang dang ang chi ang teng te pawh hi Tui ti thianghlimtu an nihna pakhat awm a, bawlhhlawh te, pat ek eng emaw lo ei raltu te pawh hi an nih ve na chin te a awm a. Chuvang chuan heng ang teng te pawh hi humhalh a kan enkawl tur a ni a. Nungcha, tuia khawsa ho a teng te hi tura kan hrai hlum zel chuan kan tui hi a bawlhhlawh telh telh dawn tihna a lo ni a. Chumi mai piahah chuan Chung ang tura hrai hlum te kan ei leh chuan mihring taksa atan pawha thil pawi thei kha a ni leh a ni. Chuvang chuan luia nungcha awm a teng te pawh hi i an mang mai ang, an rem mai ang tih hi a hlawhawm em em mai a, tura hrai ang chi teng te hi kan tih loh tawp tur a ni. Tui ti thianghlim tu pakhat an ni ve a ni tih a kha hriat tel tur a ni. Chuvang chuan ih ih heng ang chi zawng zawng ah hian a kin hun tun atanga nakin hun zel atana thil pawimawh ih rei tak hun chhung kan hman theih tur a nih avangin khawvela kan mamawh a nia ram leilung leh tui te hi kan chenna tura Pathianin a min pek a nih avangin duat tak leh uluk takin dim takin kan enkawl tur a ni. Thuvawn, Psalm 20 palina, chang khat leh chang hnih, leilung leh a chhunga thi a chhunga thil awm zawng zawng te Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhunga chengte nen hian tuifinriat chhungah te'n amah in a din a ni si a, luipui chungah te a ti nghet bawk a, khangte kha kan zirlai te chu a ni. Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.